voina chuan guitar lesson thar kan zir lenga voina kan zir tur chu ZT production in November 29 ka thinlung hmutu ti hla sakha Perhdan kan en don ni a hla hi ol em meya ki pathum chau kan hmang dona chuan F in kan la don hai standard chord ania F in chuan C an hniama B flat asanga kha kan hmang don ni chuan B flat hi per harsa kan ti chuan tlai hi A ni ta step khatin apla fret khatin kha B flat angin met mai don chuan F kha chu in aul sam do Perhdan kha in thiam vek karinga karan soi to lo mai B flat khatian in met the ti emo hian chuan ma sabera chuan a verse kan nenanga a verse in chord progression pakhat chau kan lenga chu F C F kha F C F kan ti zo khan kan kwal lenga bul tang bokin F C F ti khan chuan kan strum dan tur po hi down up kha kan mangang down up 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 kan in to na lam tua amoy wang em he ti ta kai zu na kawai hi on thu ka shiat to amin never kha nang ma min plan ngei mai kha lo ni si tikha nakal don ni verse chuan a chorus a hian chord progression pani kan nei lenga ta hian ama sa zo ka chuan C F C a chorus a po hin kan strum dan tur hi down up thawi kan hmang lenga chuan a first progression hi kan sa chinang a theih se nei ka cha ki lom na him na khen tu khovel to phengai kia tur chu ti khleng kha nia first progression chu second progression a chuan F B flat C F ti khana kal leang chuan B flat kan me khanin hemi kan me khan iku chung chal khanin first string first fret kha va metel vero ma se kanta vanara ang eng tika ma kan theih velo tu ti khan B flat kha ti hian he kha on theih hil lo la A nia step khatini apa ku chung chal heta first fret first string ai met ti khan first verse le second verse ka satlu na nga chuan kan du tok don ne kanin to na lam tlua amoy wangin ni et ta kai zu na kawai hi on thu ka shiat to amin never kha nang ma min lan ngei mai kha lo ni si theih se nei ka cha ki lom na him na khen tu khovel to phengai kiang tur chu ma se kan tan vanara ang eng tika ma kan theih velo tu zir na runa kan thup angai kha ho tu ten thir tu ang min wal veng wang kha tu na ero thup se na ni lo kei zong ka ngai lui chang ma se theih se nei ka cha ki lom na him na khen tu vel to phengai kia tur chu ma se kan ta vanara ang eng tika ma kan theih velo tu chuan third verse lenga kha MIZO kha na hi ron lea kha po kha second verse akati a chorus a second progression ang kan per leang theih velo tu nang nen chuanin sui kan ni velo dam takin mang tra ka thinlung hmutu ti kha na hla pum pui chu chuak don ni
ole khati zong kha tun tuma guitar lesson kan zir thei chu ni sela he ka video chai tia hlawkpui nei lo nei ni chuan khonga in min lo like in min lo subscribe vela guitar lesson lepeka kan in hmule cheu don ne